Himna lungpui Krista thlirtute Sunday ni zing chibai leh vek ule. Sunday ni ah hian zirlai pawimawh tak mai Korin khua buaina chi dang kan zir leh dawn a. Zirlai hmasa lamah khanin ringtute tan a chumi pat hmeichhiatna hman khawlo pawizia te kan zir chho tawh a. Zirlai pangana erawh hi chuanin Engkimah Pathian rempuina tur zelin tih kan en ho leh dawn a ni. Nachang hmunah hianin chuti chuan in ei pawhin in in pawhin in ti apianga Pathian rempuina tur hlirin ti rawh u. Korin thawnkhat bung sawm chang 31. Helai chang hi chang pawimawh tak mai a ni a. Ringtute an hnila tam tak pawh a ni reng a ni. Mahse han chhiar cheng ula chuti chuan in ei pawhin in in pawhin in ti apianga pawh Pathian rempuina tur hlirin ti rawh u tih a ni a. Hei hi ngaihtuah ngai ngaihtuah chian ngai thil a ni a ni tih hi kan hre tur a ni. A eng a zuk lak pawp hi a fuh lo a entir nanin a fuh lo zir te kan sawi ange mahni duhdan a sawi that loh zia chu. Mi nu ui re tur ka lo hmu ta a, Pathian ropui nan khawiah khan ui re teng tih chi ni lo reng reng mai a ni. Hei hi kan hriat thiam a ngai a, Pathian thu hi Pathian thu hriat theih loh hriat thiam lohna avang hianin Kristian pawh kan buai fo reng a tiang chiah hianin Korin khuaah pawh hian kohhran kha an buai ve tih kan hmu a ni. Chumi anih avang chuan Pathian thu hi zuk zuk chhiar a fiah a awm a zuk chhiar a fiah lem lo sawi fiah ngai awm bawk a ni tih hi kan hre tur a ni. Tun kar zir laiah pawh hianin Pathian ropuina tur zela thil tihna hmangin milem hmekna kan tlansan thei a ni tih kan zir ho ve thung dawn a ni. Sunday niah hianin hriatna nge hmangaihna tih a ni a, hei hi a pawimawh hlein kan hria ti rawh u. Hriatna nge hmangaihna hei hi a pawimawh khawp mai. Thil hi kan hriat chian ve te pawh ngai niin a lang a, hriat lohna avangin tam tak kan mualpho a, kan che fuh lo reng bawk a ni. Chumi chu mah chuan a nih avangin kan thil tih tur engkim maiah hi hriat hmasak ve phawt te a ngai ni tih hi kan hre tur a ni. Tin, hmangaihna pawh hi a ropui khawp mai a, chuvang chuanin miin thil Pathian thu a hriat chian tawh chuan hmangaihna kawng hmangaihna avangin Pathian thu pawh a zawm fo tur a ni tih hi kan sawi tel duh bawk a ni. Tlaiah hian Korin thawnkhat bung leh chak khat leh chak tha pathum a rawn la a hi kan chhiat vek seng dawn a Korin thawnkhat bung leh chak khat leh chak tha pathumah khanin sai chungchang te a rawn sawi thla char char a khang lai khanin Korin khuaah khan inhnialna a tam em em mai a ni sai chungchang te a rawn sawi uar em em mai a mi chak leh chak lo te a rawn sawi bawk a ni tlaiah hianin. Pathian dang reng reng awm lo Pathian chu pakhat chauh a ni tih rinna avang te pawh khanin khang milem biakna inthawi nasa te pawh kha ringtute khan lo en awm an awm ve a ni. Mahse Paulian hei hi a duh lo em em mai a, a rawn sawi fiah ve char char mai bawk a ni. A chhan chu khanah khan inthawina te an lo nei thin a, inthawi nan te sathiang leh sathiang te an lo hmang thin a, khang sathiang chin hle reh ah pawh khanin fimkhur a ngaih thu kan hmu a ni. Beram te bawng te leh thil dang te pawh a ni ang. Khang inthawina an lo neih reh reh ah kha ei tawk khan lo awm a ni mahse Paula hian kha kha a duh lo em em mai a, Paula hian hmawr a zawh bawk nasa a. Ka sa kan ka sa ei avanga ka unau tui maw tluk ai chuan sa reng ka ei lo mek te te a ni. Vawinia pawh hian helai thu hian hriat chin a ngai a, kan thil tih eng emaw avanga kan unau te an rinna a hnual dawn ai chuanin kan thil tih lai pawh kha kan ti lo mai tur a ni tih hi parliament zirtir dan pawh a ni a. Tin, inthawi nasa han tihah khanin Sathiang leh thianglo hi kan hriat a pawimawh khang nan khanin mi pakhat chin chuanin sathiang leh thianglo an hre vek mai a entir nanin ti hian han sawi dawn ta ila vawksa te arsa te uisa te a inang lo em em mai a ni tiraw u dawr hmuna kan kal pawn vawksa leh arsa chu kan hre hrang thlap thlap a chu chu a nih vangin helai pawh hianin hriatna pawimawh zia kan hmu leh ta a ni ringtute ah hianin kan chhel leh hriatna pawh kan hman thiam a ngai tihna a nih chu. Tichuan tihian Paula hianin a sawi zel a. Lalpai Pathian chu i hmangaih tur a ni tih thupek in a zui nghal bawk a. Paula leh Mosia te ngaihdan chuanin hmangaih tel lo hriatna ngawt chu hlutna engmah nei lo a ni tiin a rawn la chhuah bawk ni zirlai hianin. Ni e, tawrh hriatna tel lo hmangaih ringawt chuan engmah hlutna a nei lo a ni. Lalpa Pathian hi kan thinlung zawng zawng kan hmangaih a nih chuanin Lalpa'n tih tur leh tih loh tur min hrilh te hi kan zawm mai tur a ni tih kha kan sawi tel hram duh bawk a ni. Chuvang chuanin mi chak lo te daltu lungpui ni loin mi chak te hrethiamtu ni turin Paula hian Korinth khua mite pawh a chah a ni tih kha kan hriat a pawimawh a ni. Paula hian ka sawi tawh ang khan khang lai milem pek nasa lo lo en tawk awm thin a kha a zuk duh lo a zuk do a kha kha eng tawh lo turin a zuk hrilh nghe nghe a ni. Tirhkoh te bungsual panga hnih kawng an en chuan milem biak nasa ei te sa thisen ei te sa reh hlum ei te inngaih te bang ula kan ti. Heng hi in ban chuan in tan a tha ang a, dam takin awm rawh u tiin a lo hrilh a ni. Paula hian Paula te hianin an lo sawi chiah em em tirhkoh te ah hianin hei hi chiang takin kan hmu thei bawk a ni. Tin, tirhkoh te 21 chang 25 ah vek khanin Jentail te zinga ringtute chuan ring ringtute chungchang thu zawng milem biakna thil ei kawngah te, sathisen ei kawngah te, sarehhlum ei kawngah te, inngaih kawngah te an inthiar fihlim tur a ni tiin kan rel a, kan ziak tawh a nih kha tiin tirhkoh te ah hian chiang takin zirtir te khan an lo sawi thlap mai a ni. Chumi chu ni vangin vawiin hianin sarehhlum sa ei te, sathisen ei te kha. Pathian mite chuan kan tur a ni lo a ni tih hi Paula'n min hrilh dan a ni a, tin Korin khua mite hnena lehkha thawnah hi keini min thawnna pawh a ni ve a ni tih kan hre tur a ni. Korin thawnkhat bung sawm charung leh sawm pakhat kha lo chhiar ta ula tah khan chiang takin kan hmu a ni. Hmanlai zek apiang te chu keini hun tawp lo thlenna tur te min zirna tur atan zek a ni bawk tiin min hrilh a ni. Chuvang chuanin Paulana Korin khua lehkha thawnna pawh hi keini hun hnung ami atan a inve a ni a ni tih hi kan hre thawm a ni. Khati zawng kha ni sela chiang zawkin kan zir chho zel tur a ngai la a tha ang i hun hman nuam leh vek ule.